a ni khi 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 ngei khi ni khi. Hruai zela ruang inko sang a rawn thleng thla tan mek a ni. Motor rawn inzui pawh an thahnem khawp mai. Tihian kawtchhuah kan lo la thla anga kuang ruang hi zawn luh tur a nia inah hian. Motor atangin la hruai zel a ruang lak thlak niin ti hianin kut in ken luh tur a ta a ni. Hei vawiinah kan tum lo leh kan duh loh angin sawi zel a helaiah a inah a inlum a tam taka a rawn thlen kan beisei laiin chu lamin a tana hun a remruat sak kan han dawn chuan pawh ka ring em em a hetlaiah a ruang kan thei tawk a ruang bawkin kan lo awm a chu chu kan tih theih tawk a ni mai a tawngtaina te ah pawh. Lalpan a tha zawk engvel min ruat sak a tan a tha zawk turin chu chu a tlai hmunah thalai te kan pung khawm a tihianin tlaivarin hun kan hmang dawn a ni a a nat dan chungchang te leh an rawn kalkawng a rawn chhuah dan chungchang te kha report tawi fel takin ngaihthlak tum dawn ila. Hetiangin ni 12 thla hmasa khan an nu a boral a, chuan keini pawh kan chhuk thla a, kar khat kan zawmpui a, chuan kan haw san a, khatia kan haw san kha eng emaw thil tih tur te ka nei tih vangin rawn chho tum rengin a awm a, zirtawm ni a rawn chho kha tum a, chutah chuan tan zan khan a thiante hovin ral an lo tum ve bawk si laiah khan Awpapui te hnenah khanin a va kal phei tur kha zan dar sarih velah khan phei kha engtin an phei a, tichuan Mama te in luah khanin step a awm a, khalaiah khanin zawlah khanin naupang a awm a, ani hi naupang duh tak a ni ve thin a, chuvang chuan naupang te nen chuan an inchhaih a, kha kha ding lam a charge a che chhuah dah chiah kha an hre hlawm lo va, an hmu hlawm lo va, chuan a tir pawn ni khaw hre lo chuan an awm a. Chuan tlemin an harh chho leh pawh kha engmah kha a hriat a nei tawh lo va, mumal tak khan biak tlak tak tak khan a awm ta lo a ni. Chuan kei kha zirtawpni chawhnuin ka tlan thla a, ruah sur avangin sesawngah hei pawn hian chaw ka ei a, tui khamin ka kal leh a. Dar riat velah ka thleng a, tichuan ih thisen chaw te kan khai sak nghal a, chuanin a tuk zingah pawh thisen chaw bur hnih leh vitamin te kha pawlh a kan khai sak leh a, chawhnu lam erawh kha chu ah glucose te ka chawk dip a, tin ORS te ka ka pe bawk a. A ngai lo turah ka ngai deuh a, ih chhunah chuan ka pe bawk a, ka khai avang khan tichuanin ih inrin zan kha Mangpui hi lo leng a, ka va thla kha Mami te kan hrilh a, a nat dan tawng harsa te a kha te chilh a chi deuh hlek a kan tih kha. A hlauh tawh lo stroke lampang a hlauh tlat chu a tih awm dan chu a chiang. Tichuan a hnai ber Greenwood ah an phei nghal a, chuan an in ICU ah min han dah a, CT scan kan han tih kha a lu a thluak chhungah leh pawnah thisen a tling a nih hi an lo ti a, tichuanin. A tuk zing atang khanin kha thiltling a lehna tur a hi a kangna tur khanin damdawi an khai nghal a. Chutah chuan ICU ah pawh chuanin chaw ka barh tho a, nau chaw ang hian kan tia khan ka barh a tui nen a lem ve leh thei zel a. Tichuan damdawi khai reng a, a tha chho ve deuh zel a. HDU ah kan han lut leh ta a, ICU zan in kan riah hnu khanin HDU ah pawh khanin a zia awm khawp mai a. Tichuan chaw te a hunah ka zu bet zel a ka ei zawh hianin tichuan kan han uan dah insawn theih tawh mai ang kan tia a zun bur a khan zun ka siak a ni a ka tia siak chung khan ei uan dah kan insawn a mahse zun chhuak kha ei an siak reng chung khan ka zun a chhuak a ti thin a. Hei siak reng alawm hei i zum sa reng alawm hei chu chu a tih pawh khan ah a hrethiam lo a ka zun a chhuak a ti reng tho a a ti. Tiang khanin pawh ber te kha tum a ven deuh reng ang a ngai a, tha viau tawh maw han tih pawh khan chuan a tuk zing ah chuan a ni a, tichuan diaper te kan hren tir a, ih amah pawh khan nuam a ti a, tichuan ih chaw te pawh kha a ei tui khawp mai a, kan pahnihin. Chuan chaw min rawn pek hi kan ei duh thin a, a ti ei lai ngei ngei pawh hian a kal a tam hle tih pawhin a hawp deuh zel a, tikhan a kal khat ṭun ṭun khan let phawt rawh han tih te hi ngai a, tikhanin tui te kan pe a, kan let tir a, tikhanin tawkin chaw te chu an ei a, chuan nilai ni nilai zanah te chuanin ih. A harh khawp mai a, phone lai khan a zun leh em erawh chu hre miah lo mai a, tichuan zan khat phei chu khumah khanin ih ka zun a chhuak a tih a zum dawn tih a tho kha a lo zum fel deuh tawh a, kan kai tho a, ah khum bulah a ek nen kan inchawh piah piah nghal kha ni mai a. Lo sa zai kha kan ni bawk a, tikhan zai chung khan ICU ah kan han lut a, engkim mai ih ventilator te leh oxygen te nen inchhawp nghal vekin ih lungphu te engkim mai khan han buah nghal vek a, tichuan reilote ah khanin Ventilator ka ngai lo khan a support amah khanin thawk kha nei tha a, tichuanin tha chho viau dawnin kan hria a, doctor te pawh khan zai hlawhtling te pawh an inti a, a thiltling te pawh khan la chhuak hnem bawk a, tichuan nitin tuktin mai hian kan ngaichang reng a, thawhtan ni zing khan dar nga ah A chiu mutna an khai kha an han dah a, khat atanga darkar khat emaw chawhma lam te khan chuan a harh ve thei tawh mai kha an ring a, an ni pawh khan Pawna chu la harh lo chho ta zel a, chuan beisei takin kan nghak reng a, a harh tawh ang em? Naktuk chu lo harh ve tawh se tiin kan han sawi. Dar zingah hian dar sarih atanga dar sarih leh minute 15 thleng hi inkan hun a nia, tlai lamah dar li atanga dar li leh 15. Khami hun lo thlen khan kan han kal a, lo la harh bawk si lo a, beidawn thlak thei em em mai a, a lu ah hian ka vuan a, ka kut a nghat a, chuan ka tawngtai tawp a. Chuan mittui tla tur hian ka chhuahsan thin a, tichuan Dinthari phei chuan vawi a tir lamin an hmuh kha a khawngaih lutuk a leh che chu ka hmu duh tawh lo te a, kan hunah pawh khan an kal lo ta hial a ti khan rilrunna deuh khanin kan awm thin a, tichuan nimin erawh chu a zaitu doctor kha Remsiami Puipuia kha a lo round lai tak khanin a rawn ko a. Hei kan zai loh tling a, khawpin kan hria, vawiinah kan dressing a, kan zaina hnu hma te pawh a tha a, a lu a kan pipe vuah tui chhe paih tura kan tih pawh hi tunah chuanin kan dah tawh bawk a, a BP te ih a thawk te pawh a tha a, chuvang chuanin ih kan tih ah chuanin kan hlawhtling viau chuan kan hria a. Amaherawh chu a zan lawk ten phone zan lo lawk te khian min phone a, kan pa pawh hi ni 12 hnu a harh tih te, tin midang midang atang khan ni 10 hnu a harh a tih te kha an rawn sawi liam liam avang khanin beiseina kha ka la nei lian ve khawp mai a, tichuan hlim takin rilru beiseina nei tak khan ka haw a ni, ni zan pawh Valpuia leh Fepa'n min riak an lo riak a keini. In lamah inbual pah ten chaw ei tui turin kan phei ve thung ta a. Zing kan kal kha eh Valpuia khan a khual a sik a, a thil dang hi chu a la ziau viau a tia doctor te pawhin an lo hrilh dan a ni a. Chuan kan phei a chhunah doctor te min ko a, tin thari zu kal a, a BP kha sang khawp mai a 163. leh 135 vel kha a ni a. Marawh chu a hrawka ber a khalai ventilation ventilator te leh oxygen te a ka a pe tawh lo a, a hrawka amah a tawk a zawh duh khan a hrawk phi ber ila tah chuan bawlhhlawh te a paih thei ang an ti a, tichuan riah tur khanin kan han ruak ang deuh a, min han rawn dawn a, kei chuan ah a dinhmun ngaithla leh phawt ila chuanin kan ber a ngaih a beisei loh leh kan ber dawn nia tiin tlai lampang intan hun dar ni ah ber turin kan ti dawn nia kan ti a. Hmana hei hian a hniam khawp mai a tiin lo inring deuh tawh rawh u ih nakin a inthawn thut te hi a nuam lo a ih tun atangin lo inring ru tiin min lo hrilh ta mai a. A inkar kha ni zan a beisei deuhin kan hawng a, vawiin tlai erawh a chhunah erawh chuan khanin beisei kawng takin nurse te khan min han hrilh leh ta a, tichuan chawhnu inkan hun dar ni a lo nih khan ka rul e, ka thlang rul e ka tia ICU ho awmkhawmna a chungah khuanin a awm a awm a, tah chuanin duhtlang mi aw Sawihnang mite pawh an awm a, anni pawh kan boral rual chiah hian an lo boral ve chiah bawk a, pawnah kan rawn nghak khawm a, inhnen tur bik pawh kan awm lo ni hi kan inti tawn a, an rawn tih takah chuan Martina-i nen hian kan inzui lut a, kan han thleng chiah chu aah thi dan ni leh minute nghak khanin kan thlah chiah e, an lo ti ta mai si a, kan beidawng. Mahse lai nen khan kan han tap phut a, ruang chungah khan kan lungmaw tawk kan awm hnu khanin kan chhuak a, rawn kan ve tur ho bulah khan kan han hrilh ta a, tichuan khatiang khanin a lo kal tawh dan te min lo hrilh a, lehlamah chuan ICU awm hi in hmangaih te awm tir nan hian chuan In dawm hlum lo a, a han awm te, kan hriat lo a lo boral mai te a ni a, rilru la duh khawp mai. Amah thenkhatna tura dam duh a, khatiang a dah kha kan ni bawk si a. Chulai karah erawh chuan lawmna tur tam tak mai hi kan nei a, a ruang kan dah theihna turin Abigail Nektu Pima Awmi te, Kumarina te chhung bawk an rawn che leh a, kan chungah hian an tha em em a, Tharte i boral tak tawh khanin ih an motor an rawn dah phei tawp a, ih amah Pima Awmi pawh rawn kalin cheng sing khat lai mai a ral nan min rawn pe bawk a, a chungah kan lo em em a, tin a huang tur kha salam Zawngtui uaime lamah khan an va phone a, an dan thar an lo siamin uang khan lo pe chhuak phal lo a, chuvang chuan eh Pu Lawma eh chawtah Pari pasal khan Bawngkawn uaime President an phone a, tichuanin an ning Bawngkawn uaime President phal tak maiin uang mawi tak mai min han siam sak a, min han pe a, min han hman tir kan lawm em em a, tin kan mla Pu Chhantea'n ih a ruang phurhna turin ambulance min rawn pe bawk a, a chungah kan lawm em em bawk a, tichuan min hmangaihtu khulaiah an rawn kal tha khawp mai a, ih a inleng lovin kawtah nen kan awm khat thup mai ni a. He kan nat chungchangah hian mi duhsakna leh mi khawngina kan hlawh nasa em em a, lo kal se kan rilru kan tih awm ang hi chu damdawiinah pawh hian an lo kal deuh vekin kan hria a. Tichuan, ang zawng zawng min khawngaihtute zawng zawng chungah te danin thleng a, ruang min rawn thlah liam puitute leh mi rawn zuitute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tichuan. Sawi ka phawt teh se. Tur te pawh kan kah tur a ka ngai a, a pa an thulang kha zawt lem lo va, mahla chu ka beisei miah lovin kan pa sawrte nupa hmel te kan hmu a. Kan rawn chhuah hma deuhin kan pastor pawhin tikhan tawngtaina in min thlah a, duh tawk rih mai ila kan tawngtai a ni, tawngtai ang le. Lalpa a dam leh theih nan kohhran ho te mimal tein hawi tam tak i hnenah kan rawn thlen a, amaherawhchu Lalpa tunah hian kan tana kan chhantu a kawng tinreng a min thawhsaktu chuan he a zinkawng a zawh mek chu a zawh tawp lo rem ti ta a. Lalpa min hmangaihtu Tunah hian he thihna avang hian kan rilru a hlawm a, kan thla a phang a, kan lungngai a hlawm kan ti a ni. Khawngaih takin nangmah min kalsan lo la, a bik takin hruai zela nu leh pa, u leh naute tan i thlamuanna, van thlamuanna a rawn tirpui tak meuh meuh a ni. Lalpa bih ngaihtu, he thina hi he chhungkaw tan Kohhran leh khawtlang tan tha ngai takin mal min sawm sak ang che. Lalpa hei zenah pawh hun rei zawk kan hmang tawh a, mihruaina kan dawn te a inhmangaihtu he khawvelah hian tumah cham hlen tur kan awm lo va, la thi vek tur kan ni. Chumi ni vang chuan Lalpa tumah hian chumi hunah chuan ka thi dawn tih kan sawi lawk thei lo va. He hruaizel theihna hmang hian Lalpa i aw min hriat tir la. Khawngaih takin engtik hunah pawh thlamuang taka nangmah tawk theitu kan nih vek theih nan kan zavaia i thlarau thlenga min pawh thar tur ni kha ka rawn dil a ni. Lalpa tunlai hian nangmah fak leh chawimawi hun kan hmang chho dawn a ni. I fak hla kan sakna thawm te hian lusun te an lo hnen sel a, i ram min ngaihtir zel te kan duh a. Lalpa nangmah min hnaih deuh deuh tir tur tan hmangaih takin kan prem hman zel tur man min sawm sak ang che. Naktuk Lalpa hun kan hman zel turah pawh nangmah thau in min hruai la, i kohhran ho ten program pawimawh tak mai kan hman zel turah pawh min ti buai thei. Harsatna thleng thak thei zawng zawng laka i venhimna kan rawn dil a. Tin Lalpa chu hunlai hian a bik takin an tluangte chhungkua pawh Lalpa an rilru ka awm em em a ni tih kan hria. Min hmangaihtu kan Lalpa duhtak Isua Krista hming chungtu kan rawn dil a che. Amen.